Khawilai nge thi a thi kha? A ka hre bik lo. A chal atangin in ka hria. A thi rawn chhuak a. Thu rawh min ti a. Khi ta tang hian bus hi a rawn tlan liam a ti hianin hetah hian tian khutah khuanin a rap thlak khawp mai tah khuanin Ebenezer thlen hma ti lai khi Mineco kha ania khita tang khian tikhian a rawn tlan liam a tun maiah khan khutah khuanin a lo sawm vek a ti khuan bus hi tunah hian mi tlawm ngai te an tlan thla a ti hianin engzat nge chuang chiah pawh kan la hre thei lo a tunah hianin a then hi chu tikhian hei tuna an pawh chhuah mek hi chu a chhakah khian tikhian a dam chhuak a engzah nge thi dawn a engzah nge chuang tih pawh kan hre thei rih lo a ni ti hian tlawm ngai te an tlan thla nghal a tun hei hi tuikual lui tia kal zel kha a ni a awmzia chu saw lai bridge atangin saw khit atang hian bridge atang khan tikhian kan hriat thiam theih nan khulai lui khu tikhuan awm a ni a rapthlak khawp mai a van buai thlak tak zet a ni. Awle, Rumliana YouTube channel thlirtute inzavaiin chibai vek ule. Vawiin hi August ni hnih kum 2023 nilai ni a ni a, vawiin lamah te hun tha tak inchana inhman theuh kan beisei ni. Awle, vawiin August ni hnih kum 2023 chawhnu lamah khan vanduai thlak tak maiin Aizawl Chawnpui Ebenezer Hospital thlang a bul deuh lawkah City Bus vanduai thlak takin a che sual hlauh mai. He chetsualna chungchangah hian theihtawp chhuahin khawtlang hruaitute UMA leh Local Council te kan han bia a, amaherawh chu report chiang zawk te siam a harsa khawp a ni. Hemi chungchanga thu kan dawnna leh tin accident a thlena a hmuna thleng hmasa ber te kan biakna atanga thu kan dawn danin lirthei chetsual chhan tak hi chiang taka hriat a ni lova, hetia Lirthei thawm han ri burh an hriat khan hmeichhe ho an ṭe tuar tuar a. Tichuan anni pawh rang takin an tlan chhuak a, motor che sual a awm thu an lo sawi zui ta a ni. Anni tlangval rual te pawh hmanhmawh takin chet sualna lamah an tlan zui nghal a. City bus an zuk hmuh hian hlauhthawnnain an khah nghal thu an sawi bawk a ni. Hetia hmun lama an tlan thlak lai hian bus city bus che sual a chung chhia atang hianin lei nena a inkarah city bus driver hi a lo dak an hmu a, rang takin an pan a tanpuina hna an thawk zui ta a ni. Tanpuina hna thawktu tlangval rual te kan zawh a an sawi danin a lu ah hian hliam a nei a, a thi thu an sawi bawk. I tha em tih a kan va biak chuan a that thuin min lo chhang a. Tichuanin hmanhmawh takin ani chu an pawm chho ta a, khai chhoh hruai chhoh zui a nih tak thu an sawi. Vanneihthlak takin an hmuh danah driver hi a hliamna lutuk lo niin an hria a, amaherawh chu a ke hian lei a rap tha thum ngam lo niin an sawi bawk a ni. Kan mi biakte hian vanduana thlen chhan hi chiang takin an hre lem lo va, hetianga kawngpuia an hruai thlen hnu rei lo teah hian Ebenezer lama thawktu doctor leh staff te an rawn thleng zui nghal a, Ṭanpuina hna an thawh zui tak avangin chanchin chiang tak engmah hriat zui tur anmahni lamah chuan an neih lem loh thu an sawi zui ta a ni. Thu kan dawnnain a sawi danin City Bus driver hi Malsawmkima niin City Bus number hi 337 niin Aizawl Luangmual atanga lo kal nia hriat a nih thu tarlan a ni. He City Bus hi Aizawl University College ina an hire nia hriat niin a rawn kir leh lamin van duaina hi a tawk ta nia hriat a ni a, van neih thlak takin kan ti dawn nge ni, bus ah hian driver chauh hi a chuang a ni. Amah a hmuna tanpuina hna thawka panchilhtu ten an sawi danin driver hi an bia a, handyman a chuan ve leh chuan ve loh te, passenger a neih leh neih loh te an zawt a, Vanneih thlak takin handyman pawh nei lovin passenger pawh a lo nei lova, amah chauhvah chuang a nih thu an sawi. Awle sawi tak ang khanin he vanduaina chhiatna thleng chungchangah hian Aizawl Chawnpui Local Council te leh Branch yma hruaitute theih ang angin kan han bia a, a tirah hian report kan dah chhuak mai thin lova, a chhan chu thu chiang zawk deuh hlek te kan beisei thin vang a ni e. Amaherawh chu khawtlang hruaitute an buai em em a, khalai karah lo inzeh ve chhen mai kha nawm loh chin tam tak a awm a, tin anmahni lam pawh hianin thu chiang tak han hriat fak kha an neih hleih theih bik lo avangin tun tumah hian thu chiang zawk tak kan han dah chhuak thei lo a ni e, in mi hriatthiamna kan dil a ni. Awle kan Zoramah hetiang hian vanduaina chhiatna chi hrang hrang te a lo thleng thin a. Hemi chungchangah hian keini Rumliana YouTube channel pawhin theih ang angin hetianga vanduaina a thlenna leh tanpuina hna thawktute veng an ni emaw khua te Local Council VC leh yma khawtlang hruaitute kan be hram hramin chanchin tlangpui kan han la thin a. Tiang hunah hian khawtlang hruaitute biak an nuam em em thin a, an hriat ang chin te an hmuh dan leh tanpuina hna an thawh dan ang chin te zep nei lem lovin inhawng taka min lo dawngsawngin kan zawhna te min lo chhang thin a. Hemi chungchangah hian keini Rumlian YouTube channel chu kan lawm tak zet zet thin a ni tih lai kha kan sawi ni se a tha awm e. Tichuan hetianga chhiatna vanduaina a lo thlen a, Mizo thalai rual te chhiatna tawk vanduaina tawk an awm tih kan hriat ve leh a, mahni inphat vekin mi tanpui ngai te an awm a, enge ka tih ve theih? Enge tangkaina pakhat tal ka nei ve em tih rilru pu a, a hmuna thlen rang ber tum ang maia kan han che chhuak te, rang taka kan zuang chhuak, a chak zawk leh phur zawk ang hrim maia mite tanpuina kawnga mawngzang taka kan che thin hi chu a mawi, a duhawm, a zahawm em em mai a. Kan ramah tlawmngaihna te a chuai ta tiin kan sawi fo thin. Mahse chhiatna vawr tawp te vanduaina te a lo thlen erawh chuan Zofate hi tlawmngaihna hian min la ṭin san hauh lo a, kan la vawng nung ṭha hle tih hi a lo lang fo thin. A mawi a ni. Haw teh u i chhunzawm fo teh u kan han ti a. Chutih rual chuan nu leh pa chhungkua enkawltute Kan tu leh fate zirtirna kawng petute pawhin tlawmngaihna hi parang a vul zel theihna tur atan leh Zonun mawi hi kan chhawm nun zel theihna tur atan kan tu leh fate hemi kawngah hian zirtirna i pe nasa leh zual ang u tih lai hi kan han sawi duh a. Tin hetah hian sawi kan duh pakhat chu tunlaiin thil nuam chi hrang hrang a tam em em a, mobile phone ah te games kan khel a, computer kan thut chilh a, thil nuam a tam em em. He mi avang hian mite tana tangkaina huna kan zuan chhuahna tur ang hunah te pawh zuang chhuak hman lova tin mite tuamhlawm an ngaihna kawngah te che chhuak lova hetianga min up daitu leh min thununtu a ni fo thin a. Heng kawngah hianin kan inzir thar a tul tak zet zet a, vanduaina chhiatna te hi midang ta tur chauh ang mai hian kan ngai fo thin. Mahse heng thihna chhiatna vanduaina tam tak hi Midang ta tur bik a lo ni lo va, midang chan tur bik a lo ni lo va. Chhiatna te hi beng per fo thin mah ila, kan chungah a thlen ni a lo awm thin a, kan chhungkuah lungngaihna a rawn luh ni te, lungngaihna ina min chenchilh ni te a lo thleng thleng thin. Chung hunah chuan mi tanpui ngai ten midang tanpuina an mamawh ang tho khan keini pawhin kan mamawh thin a ni tih hi kan hriat a tul a. Harsatna mang anna chhiatna vawr tawp tawh hian Mahni chauh, chhungkua chauh hian kan hmachhawn thei lo, kan tuar thei bik lo va ni tih te hi inhriain, chuvang chuan tlawmngaihna hi inlawm nun ni lem lo mah sela, inlawmna chi khat a nih ve miau avang hian mite tan kan dam lai, kan that lai, kan chak lai leh che chhuak thei kan nih lai hian tha tawp chhuahin malsawmna ni ve turin ke kan pen tur a ni tih lai hi tun tumah hian tawite kan sawi bel a ni e. Awle Rumliana YouTube channel te min thlir sak avangin in zavai chungah kan lawm e. Zan in hun hman nuam vek ule. Mang tha u.